Shileng magtaka Avangin Hmeichhe Tluklehdingawn thum Zingah Mipadam Awmchhun anita Engtin Khawsakang Mishing the chuan an ni tin nun phung pa ngai takan hmangliam mek zela White House chunga chuan politics thilpui mo lian tham tak tak te chu chinfel mek ani bok chuti line ahung na bang pon lam thunga chuan mipui mimir te chuan atu khun lo om turatan an hmathlir te an lo duang meka an chunga angin thlak thleng na nge thleng don ti reng an shelok lawani mase tu khathil thuwa chuan engkim mai chu aronin thlak ta vek mai a chan sha lovin khopui chunga Y chromosome pai Mipa zong zong te chu thok le khata an thi ta phut maya thudangin soita ila apachi reng reng ramsa le sawa tanga mishing thlengin an thi fight vekti nani chungmi pathita te zinga chuan anram president nge po atelvia Mipa zinga nungdam Awmchhun chu Tlangval thiam na po nei lo middoi vai thiam Yorick Brown le aranvul kapuchin zong te ampersent te chau anni to hetiang chiana thula hian Regina Oliver chu president din hunlua tur ania mase he chiana rap thlak taka thlen lai hian ani zuram pona a umdeya chumi hnu tang chuan a chanchin engma sha zui tur a talawani dan pa ngain shwai tu talaw chu angong apoi hle Hmeichhe ho chu chi ai le mang angin an oma Engtin nge malam hun an panze lang ti po shelavin an vela thil te chu an ti cheta chiam maya khopui chunga chuan buaina lian taka chuak ta hialani White House chunga ngei po chuan borwa ka tang chho hle bok a chunga thok tu te chuan kar ni chung leka an tang khang hlen don ti an sha chiang hle lungal theile tui thiang hlim che khol sa te azo thwai don eile in po in adai rei to don heklo aram sa te po in chi an thla thei to don lawa hun rei lo te chunga kham khop tur eile bar thar chwa chu thil theilo thuak hialani to chu mai ni lo hei hian khopui pakhat chau angong don lawa khovel puma cheng te chunga ngong anei don bokani chuti chuan senator Jennifer Brown chuan shwai tu din munaron chelta a anhnuloka president in aruga thilati tirchin secret task force agent 355 tia shiat Sarah Virgin chuan aron pan thwai bok Sarah chuan hlo thon om tak thil a thlena wanga heta hian tirani thu a thlena mase a na tho tur thar chungchanga ero silfian kimchang adong man lo thung hemi hun chung zong hian mang ang ta ko Hmeichhe ho te be ron an ni lo nan yurika chu a in apartment chunga atom tlata nitin mamo akiam tial ta ka chuan abialno tan lekha nu chein borak omdan thli thai turin ponlama achuak ta nge ni chuti rol che chuan chiatna thlena changa chanchin engma ron seizui to lo afanu Hero Brown zong turin Senator Brown chuan Sarah atir chuak boka mase hero chu mun himlama biru turin alo man mo hau lo thung chuti nekin chanpui ngai te chanpui turin ral tlan te omkhom na munlam apana chung ami chanpui te zinga chuan abial pahlui boral ta nu pui nge po atelani chumi hnuwa hero chu a chian te lo omkhom na mun himlama akir le a hetia en mei chuan khopui chunga hian Mipa nungdam engemaw zat an la ombe nwalina langa mase heng Mipa nia lang te hi Hmeichhe taksa puwa piang hormone therapy manga Mipa angain thlak danglam te anni ti asha thei thuai thung chuwang chuan he shimak tak hian an chunga engma ngong anei velawani New York khopuya chuan mipui te mun himlama son chwa na tanania sipai lir theilian tak tak te chuan ko thler te fangkwalin na an thok mek bok sipai te mana to lo nan Yorick chu abiruk sham shamangaya chuti chungpoin abial no tan lekha nu chhia le turin tol chung zu dor pakhata alu du thei shamani Yorick chuan abial nu chu nungdamin alo nge yang ti abei sei tlata akuzia ka mu huna in lama aron kirle aring tlat bok atlang pin Yorick chu mi mu theilo turin abiro thei sham china mase hemituma ero ruam manlok angin thilakal tatlat lo mai akapuchin zong te chu atlan chuak pala chu chuan Yorick chu umzui nge ngai din huna ada ta ni tom hle theilo azong te amperson chu tuina chimpil mek le hnuai rel konga chuan chukin mithirwang tam tak lo omna tuibol hlo zinga chuan apil bo ta dei maya tenom ti hle ma se achianom chun chana phallo wangin Yorick chuan zui vele mai thlang ta ni akha tokin Yorick chuan abul naya mi panungdam dang hu in ainsha
mase chu chu amit vai mai chawlo ni thung a torchlight manga a han chhun kwalvel po in tuibol hlo bak engma hmu tur om chuang lo tuya changa chhuwa hnuwa yorik chu in thlak turin thomhnodor pakhata alu dru a mase midang hmu theilo turin abiru seng tatlat lo dorngak tu te chuan kor halawa a omlai anon hmu rwalin makti in an phude uzuka Hmeichhe zinga pakhat chuan loman thatak dong turin chu tlangval yorik manin thunei tu te hena hlan arot hialani mase topa chuan akhongai thlak zok ema wangin thomhno fai tak pe in yorik chu an kaltir le ta zoka hetiang baga thil sha thiam har tak taka ton te hian yorik chu ati a lo chau to a phone a video te a net line am personan anuna aron lu tan ni kha angai toileta a chan pa o a shadwal chuan zong tero te chu abirugna changin aron lang chhuak ta hlol mai ni an pani chuan him tata in ngain in lama an kir le a mase kong khar in hongria an shadwalin yorik chuan ati swalti ein sha chhuak ngal tu emo chu in chhunga aron lu dru a chu wangin a inven him angai don ti na ni aral thwamatan gitar kengin kil khata abiru a mase akhing pui chu abei man talo sara chu acherangin alo chakjok fe maya yorikaral thuam chu chu sakin darkartle maliam nuwa anu senator brown nena ashwai thlengta ani yorika chu white house lamaron phur thleng tu thlona khaltu te chu anka phlum ngal mak mai sara chuan thui taganon thlo awangin ha chol an momo thuwa soya mase chan dik takero an she theu thung president tharfapa aladam ti hi tu man she turani lo chuti ni lo chuan in phiaruk na lian tak oma angain rin hlelna achwa kanga chu chuan boina lian jok a thlen theini yorik nge puin hetiang borak ton hi nuama ti bi khawlo thil tam taka ton te wanga a ha cholde unnuwa a chevel fan kwala tuma mase asha chak na chuan chiat na lian taka a shwai lut thelani lualum to lo office pakhata chuan president boral ta nu pui marla chuan a mochhuak ta tlat mai ahun taka Jennifer le sarate chu anon thleng mana marla chu thluak lam boina nei ang devin anlan tir thei shamani chuti line yorik chu abiro thei shama mase aru garwa manasiam tu te chunga la om thleng theiro aron lian tial mai sara chuan yorik chu white house atanga shwai chwa nge ngai ti in atang tatlat pek president boral ta fanu Kimberly chuan chumi zana anu thil mu chu Engnge ani sha chwa atum ru le Jennifer chuan amit vai mu swal mai ni thu shilin chunula chu athamwana mase Kimberly chuan president brown in dot ashila ngain aring hlel tat thung Jennifer Brown chuan anhwai thoktu te hna yorika taksa zir chiang theitur le khovela engthil chiange thleng ti le engwanga ani le kapuchin zong te chu nungdama om thei bi nge anni ti muchhuak theitur thiamna big nei geneticist azong turin thuwa pe a president chuan white house chunga mithiam de shwailu dan tur arwa mana mase sara ero athuwa chiang hle thung a hlom em awangin khopui tang hian yorikhi an shwai chhuak nge turani ati tlatani chu na hlom tak chu thok turin agent 355 chu ain pe renga mase rang thei angberati puitlin angai thung chuti line Israel rama chuan Hmeichhe hiam tuar pakhat aron har chhuaka khovela Mipa zong an thivek to ti ashat fele tuna chuan United States president din hun alwa nge yangai ti apuang taruk mai president nena thuron petului nura bradi chu afanuno pangberte Mackenzie nen wak vai tura norlui anni ve mek bok apasalli afate chanin dam kho chhuak turin in nga na tur engma nei tolo ma se nora chuan in thunun sham tumina beya atopa chuan amali afano chan him turin beile ta thang ta ni White House lama chuan president din munchil tur ber Regina Oliver chu aladam ti chanchin shiatania he hian thoktu te zinga in tender na athen ta hial mai athen chu Jennifer Brown laka anrin om tatline lelama ve thung chuan Regina Oliver le president fanu Kimberly te chu antoi om thungani borak omdana wangin Jennifer chuan sara rotna pumpuin afapa chu mun himlama sonchwa aphal tangenge a sara chuan yorika ronphur tu thlona khaltu te bok chu roile in anna thoa anlo thlengani chuan choimoina sang tak hero star pek tiamin le choimoina hlun tak andon tur thoshilin achok phur thiam hle yorika him taka building atanga aru ka shwai chwa theidan chhun chu mithi ruang te phurna tolai lir manga tol chwa ani
yorik chuan nialin ruaman na dang siam atuma mase sara chuan athutluk na chu aso son tu haulo thilpoi theilaka anin barlut ngamlawa amaro chu yorik chuan hi ator sham shamangai ni ti chuan agent 355 chuan him takin yorik chu atol chhuaka helicopter a hlang kaita helicopter chu amangi in khala tumba ka helicopter pani na Hmeichhe pilot te chau chuan mangin miril rulak pen nan ma shwai bokani mase helicopter te chu sang tok taka an thloka na mu theilawa an big bowal chuan amma shwai tu helicopter chu thunun theilavina oma al zwai chungin apuak tar ta chwai mai ni chu thil thang mu chuan yorik aron thong hle a mase thlona khaltu ten thuru kan von him theinan thu thang het tak an nei ti asha ta wangin sarai ero atha muang hle thung darkar inge muzat an thon nuwa sarale yorik chu hadam lok turin ram hnoi pakhata an chuma agent 355 chuan arimator theilo wangin yorik chu inlip turin ati ngal mithi rong te nena an chuan ho wang khan arima chem ema an jingkong an zo chhun zom ma a thomno te suk fai masak phot a chaber don ani chuti lain yorik farnu hero po achian pa Hmeichhe tak sapu apiang mipa transmen pakhat nen mun him zong turin an chuak ve meka an kong laka eiture Engnge motal mu be sein doruak to pakhata an chola mase chu ta tang chuan eitur ain nurale Mackenzie thaphang takalo ommek te nen chuan anin tong ta zo kani Hmeichhe no pangke chu ahan enfia hero chuan liam pun na tak ani ti amu wangin malaman panjel theinan liam tuamna first aid pack chu nura hne na adil ngal ramhnoi lama ve thung chuan sarale yorik te buk sak chu miswal thilruk ching pol pakhat hian anon be thut maya sara chuan anril rulak pen tumin thatakin bema se thilpoi danga thlenlo nan yorik chuan marks vo in anwa manna chu anti chhiata hlo wangin chungruk ruk mang Hmeichherwal te ti thainan chuan tianga ve ta chiamani Beisei lo mi khwal te chu ankal kyang ta a mase sarale yorik te chuan chu muno omrengero himin an shetalo khom nai berlam chu an pana chuta chuan helicopter generator pakhat le bom pani chu motorcycle nen an thlengta ni sara in motorcycle a enfia vel line yorik chuan himna tura dan an siam te thenghil thakin mun fian rial lama an tlan bo ta deya mi puizinga abial no amunge ni in ain sha mase thil ti athak taka wang hian thanga in barlut ta zokani Hmeichhe police officer walin an hwal beta amas chu phel sakin athuru kan mu chuak ta tlat mai akal puipa chan him turin sara ache chhuangai ta police officer chu beiletin yorik chu anuk chuak theishama mase hun tholan ne rwalin he tlangwal tlaklai lo takhi alo har chwa theinan ne an na thopoi mo zia shat tir turin sara chuan bike chu atidinga he athil ti awang hian an na tholai chu ati kholo hle ni chuti line hero achian pale an kalpui mi thar te chuan zanria bukatan Hmeichhe hum himna in an man to lo pakhata ria na tur an mu a hero chuan afano in dam lo na lian takanei thu nora hne na soipuin nanna shik thattu damdoi antibiotics amamo hle mase damdoi dor te chu in ruak dang ti angbukin rokro ani vek to thung hlauna le beidon na in ahwal vel wangin afanuin amitui tla amu lo nan nora chu pon lama achwaka mase pon lama chuan fiana thar ama chon le ta sakor chungchang Hmeichherwal chu kotlaya chuan ron langin chu in chu anta ni thonon soya somlo mi khwal anlo oma wangin anlom mel te chiam lo sakor chungchang Hmeichhe ho te chuan mi khwal danglo ombe te po chu an mu chuak thwaya eitur semboy angai bello nan sakor ina an khungkhom ta vekani mase chanhim theitu tur thil engmotak nora chuan amu chuak hlo mai sakor chungchuang Hmeichhe zinga pakhat chu liam tuar lo ni a nora chuan chu Hmeichhe chu enfein chanpuina peturin hero hena angen tani hero chuan a thei to pa chua mase silai mu awanga aliam tor chu anama ama ti hairwala ni lo dakti ble rubber glove tlem ti lo chu manrodang man mai tur awmbok silo darkar enge moza chung chopchil taka zaina an tho nu poin ma son pha chuang lo nuladin mun chu azwal zela
Meichhe ho shwai tu Rosen chuan ator na chu ti top sak mai arota nora chuan makti hle ma se Rosen ro manna a shethiam hle mi khwalte chu an ina zan khwa riak ve turina soma Mackenzie tan damdoi mo te pe ka tiam bokani chu pol chuan Rosen chu anzuya chu te tang chuan chung Meichhe rwal te chuan damdoi me ba ka thildang tam taka thu neina an nei ti hero chuan sha chwa kani ni tin mamoda khomna shopping mall yan tak mai chu anta alo ni reng mai chuti line sarale yorik te chuan Boston panin an kal zela mithiam Dr. Alison Man chu zon mu an be seini ma se khopuilu dona sipai ven himna uluk tak hnuaya mitui ti tathe tear gas anena in ring salo omte chu an tok tatlat mai sara chuan in chenchan arot ngal sara in sipai te ril ru alo lak pen sak chungin yurik le azong te chu sipai te ven himna pelin an lo lu ru don ani Bostona achian te ahmo tangin mipa an omlawa wango thian khovela tangin swalna abo chuang lauti sara chuan asha chuak thwaya helho chuan Harvard chu an beiron fo baka ronlu chila an zo na te chan na mu chwa chu an tum rengani an ro manna chu atluang le a sara in sipai te aloti boilain yorik chu biruturin headquarters pakhata aludu thei ta hlo mai mase chu ta chuan helho kuta atang ta hlo mai le abiruti asha chwa thei don ta avannei siamin helho chuan Meichhe taksa puwa piang mipa emo antia an chwa hlo achian te ahmu na tur munte hormones adon theina turle abiruk theina tur mun thengin an shil ta jok hlawani atopa topa chon yorik le sarate chuan Alison Mani chen na chu an mu chwaka chumi hnu Harvard ta a office po anjong mule bok chumi thiam nu chuan mi khwal mel shat lo amuin alom te chiam lo mase yorikan mark sa phel rwal chuan engwanga chu ta local nge an ni ti asha thiam ngalani yorik le capuchin chu azir chian nge yangai ti Alison chuan asha a mase Harvard ta chuan chu na chu tho thei ani to lo manro tangkai enge mothil zir chian na turbung rareng om to lo ni chu wang chuan thil ti thei om chun chu San Francisco lama kala chu ta laboratory om man tangkai angai thu sein man arota a sara chuan chu jin kong hlom tak zo chu pomma se arukin an radio ati chha a president nena anin biak po theina om chun chu ati chatta ni anuwa radio chha chu chhuanama mangin akal sana White House nena anin biak theidan tur kongdang azon chungin an mithiam nu chu loveng turin yorik nena ti tura pitani chuti line thune in chu na boruak aron ir chuak le chana ma se mi zong eroin an ngai ven veklo Jennifer Brown in noya thok pakhat Christine chu adam lawa anaw pailaya chat pha alaw le ultrasound mangan enfian nuwa mi pa alo ni hlo mai anaw pailai chu chattakin alo thang lian zel bok sara chu mel shat lo ina alu dru a mase in nei tu chu ama ang boka theina sang le hlom takani ti asha chuak ngal Meichhe pani te chu in sual boy ngal viau ma se in biak na hun an nei nuwa chulai munakal te chu pol khata thok chan thum huna wanga kal in nei tu nu zon chua tha tum ve ve an lo ni ti asha theitani helicopter ta cheta chanchina sha nuwa Jennifer chu lo thon na ina khata mase Christine chuan atong thamwan thung zon na thok tu te chuan thlona khal tu pahni te ruang chau an mu thu anon thlena mase an thamwang reilo athil mu te noksak thei tur te noi bonan sara chuan he chhiat na hi arwa man chopani ti president chuan ashathiam tani ngai tuana rap thak takin aron deng ngal yorik chu milhom takbula omin sara chuan achunga engthil nge ti don ti tu man an sei theilo president din hunlua thei tu ber Regina Oliver chu White House a shwailu ania chu hunrem chang chu in Kimberly chuan an what Jennifer Brown paithaka ato pathune ina akut nge ya achan theinan ruam man na chalo asiam tan tani chuti line Alison Man chuan athil zir chian mek chu a hlo tlingangem ti achian ngam lo thu yorik nena asei chhuaka engwanga mi pa te chu thinge anni mu chwa na tur manrua an nei ngem ti mo mi pachi ti nun le thei ani donem ti po ashelawa thil pakhat chiang takero om yorik le akapuchin zong titan hun khir takin along muak don ti le nakin loka thil en chin na tura manru tangkai anron ni to don ti hi ani sara chu officer on kir le in an chwa thwaya ngai thuron seya
chan engemaw tak awangin yorik hnena dawt sein anu nen anin biak to thule San Francisco lama zin turin phalna an don thu a shilta a ti chuan an pathum chuan an zin kong an zo tan le ta ni sarai thalakeng chungin sipaiten khopui chung an fangkwal mek ti ro an she haulo Hmeichhe hoten boruakhim Awmchhun an nga lain yorik chuan hel hoin an lo shilto Hmeichhe taksa puwa piang mipa ti omkhom na hmun chu tloa lo thona tel lova a max phela a mel dik takalan chwa theina hmun ngei chu pan atum ta ni yorika che dan thar berawang chuan sara chu a thin rim hle a mase a hnu loka thil hlom tak chu ama yorik nilovin sara zo kani ti achiang ta thwaya sipai petrolling te chu omkhom na hmuna chuan ron kalin sarai thalak chu mi zong zong hne an hmu kwal tamai an pathum chuan an ma ni zong tu te mit hmu lai ngein an tlan chhuak thei shama biakin pakhata biruin chuta chuan sara chuan White House nen in biak pona engma an nei to lo thule ama thuwa thutluk na siam felvek thu apom angai ta ni chuti line hero achian pale norale afarnu te chu rojani omna hnuaya chuan an lo cheng ve zela atira chuan vanram dik tak mutamai ang hian an langani eitur damdoile inhum himna a omngei mai masen rain afano chu Hmeichhe chunga ro rel na lian tak radical feminist in khom na atanga shwai chwa atum chuan rozen chu athin rim hle mai mi khwalan ni thule adan siam te zoma atho soya piang oi taka an ngai thla ka ngai thu asha tira chu mai ni lo rozen chuan no pang Mackenzie chu mi pa te hwa a apola ron telve turin a thei top a chhuani chutiang in khom na dang an nei le lai chuan in do dara ron ta a Hmeichhe ho te chuan an supermarket chu veng turin barricade siamin ral thwaman phornga sup sup mai mase an mel ma te chu Hmeichhe mang angrwal tlem te Hmeichhe no pang pakhat telna an lo ni thung rozen chuan muturin achwaka mase an pola mithar an la lu du to lo no pangpo chuan aril ru tinem du bik lawin chungral tlan ho te chu tan pui du lawin a chhuak ta zoka chuti line Ellison chuan sarai bungro Zingah lekha flyer pakhata mu chhuaka chu agent sara manna tura thu chwa wanted notice aloni reng mai sara laka a him theinan yorik hnena tlanbo turina tia mase yorik chuan a chian nuin engemaw thupa nei ti shereng ma se phatsana du lo thungani taya chuan rezen chuan an pol te chu lom na hun engemaw tak mang turin a ko khoma hun man tan tira chuan rozen chuan Amazon tia in chuang taka ako an polatel laura chanchin chu ronpung khom ho hnena asoya atira chuan engkim thapa ngai ang mein langma se lom na hun an manzel nuwa ero hero le athian te chuan thilmak danglam tak a theng don ti an chathiam tanta a laura chu atira vaivut an thea chumi nuwa batapatuya in nimpil tir ani baka tuye tanga aron chwa chuan mi zong zong chuan mingthar athena ti in an lo ko tani heng thil te himak ati ema wangin hero thian transmen sam chuan income na pindan chu achwa santa a an pola mi pakhat chuan rozen chu hnial kal lo tura shil turin azui chwa ngala mase chu chuan buaina a anuk lut zok hlo mai chunula chu rozani ma a inlan ngal turin an ko tani White House lama ero chuan zon na thok tu te chuan sara an zon mu to thule lambun tura anin bot sai mek thu report chu Jennifer chuan adonga president chuan sipai rual ten afapa po an zon mu ve a hlau ta hle mase chu mi hun lai chuan Ellison chuan yorik chu chhuak turin a min theya an pani chuan ram hnuai lama an tlan bo tani bora ka tang thar le ta hle mai no chui tu te chuan yorik le Ellison chu pha kan tum na samaya mase sara chuan sipai te anon thlen ma in lo beile tin an radio te ati cheveka White House ne na anin biak po na ati chat le tani chumi zan chuan nora chu auri wangin a har hlol maya thom chwa lo sham sham tumin pindana tang chuan bi dek dekin Amazon ho chuan sam betu nula chu an lo shen mek lai mu a nola mel chatak tak hlim mel puanui sang chin te chu Hmeichhe nun rong tak an lo ni ti alang chuak ta mase nora chuan inrol lo athang ta zo kani afanu chu him takin omse adu a chumi ni theinan chuan an dan siam te zom mei po a she lawani sara chuan van a mu a an za in San Francisco panin an jin kong an zo chun zom le tani yorik le Ellison te chu tlanbo an tum ngei boka hei hian an pathum in kara borak tang tak asiam chho zel bok
sara chuan chiante aring to lova chu chuan chiat na danga a hruai lut le ta motor khalline alo mu thupala motor chu konga tangin atlan yam tani motor chia tanga an chwa nuwa Ellison chuan sara azong roya mase driver thutna alo to lo chumi hnu loka chuan sipai lir theirwal hi anbul hnaya aron langa chung ho te chu White House nen inzom na pakhat ma nei lo an lo ni thung chu chian a thleng chu Jennifer Shat tir ania chu mei baga an zui te zinga mipa pakhat tel ve ti thlengin a sheta a President chuan afapa ani ti anril helna thubbo tumin theito pa chwa line yorik ero chen na in shat ngai lo pakhata aron har chuak mek thung me chemil shat lo nen khum khata an lo oma khuma tanga thovin azong te chu zong hal ma se hem huna ama ron shwai tu te nen chuan anin tok ta zoka yorika an shwai na inle a che vela cheng te chu mi thamwang takan ni mel hle mase a chante omna shilero andu haulo thung chuti line me che ho te ro zel tang pindana anon har chwaka khoi huna ngen oma Engtin ngen tlan chwa theyang ti engma an shelo Jennifer chuan khopui chunga nungdama lo omte chu beronin mun himlama inson chwa pommei turle boina siam lo turin angena mi puizinga chuan president chuan amel shat than pakhat amutatlat mai chu afa pabial nu hemi hun chunga lamdoina lo char chin betting e mei chuani Jennifer in Betty abiak line Kimberly ro chuan Regina nena thuru ka min tumin thunei na chu saka amun ruak lua turin alo nor mek thungani boruak mon tak angin langma se yorik chu chwa zalen ani chuang lo ale lama ve thung chuan yorik chu me che ho an khung khom na tan in pindan sel chunga chuan thelu ve ani a hetiang hi thil omdana lo ni ta ka chuan chung an mi man te chunga chuan eng thutluk na nge an siam don ti khopui mi te chuan an ngai to ho theidon ta ni chuti lain chanchin chiaron thenbel zela Greece Roma shidanglam tak mo chwa thar ni in Jennifer chuan rang takin chu boina thar chingfel tur chuan ma alangala ma se boina dang atok le tatlat marla chu command center a ronin lanin yurik chungchanga thothang te adikem ti shat aphutlat mai jail chunga nga chu thil shom takania bora karon tang chhole tanta yurik le sara chu anin hnial buai hiala mase chu khwa cheng me che pakhatin kong khara ron honrwal chuan anin hnial na chu an top ngala ani chuan tang te hena thutuk na siamani to thu shilani saraya dam chat ma zong chu huna chuan an aphal thu soibok chumi nuwa San Francisco pana anjin kong anzo thenan khopui tanga shwai chho ani don ti nani rancha cheng te chuan sam tan liao pindan chan pa anlo bot sei saka amuthil main sam chuan film khur torle toma bing cheng siam lo turin yorik nena ashila mase yorik ro chuan sam chu thilhlom sei warlu tuka angai thung anom na chu aral muan melin mi zong po minun nem le thamwang takan ni mel hle sia chu mai ba ka eitur kolpe thale tuin nyang nar takan neya chung te chu tun din huna khoi huna po thilwang takani to chuti line marla lunga ina chu ator thei pia alamani ta in chung sanga lonin azwang thamhak mai apasalle afati ne na inton le abe seini afanu ne na le khan hu chein ngai damadila chel taka turina chabok chuti rwal chia chuan betpo khopuya aron kirle a mase Jennifer ne na alo sei to anglo takin a chan te ne na akalwa hel ho track lampanin White House lu khung tum pola avatil ta zokani Rosen obna mun lama ve thung chuan Amazon zinga pakhat ke chuan chu pol chu chwa sana tuma mase Rosen chuan dan khirta kan nei sa shat non tir le in chunu latan chhia chu anung lama tangin akap tani mase Rosen chuan chu athil ti chu midang hena a phamak thung kholaya wak vai te be na angin asoideya tlan chuak dang anom to lo nan Rosen chuan mi zong hena silai ka ngor taka zir turin thu apebok chu mai ba ka Rosen chuan mi khwalte no chwa arota nora chuan apol mi pakhat hne na tangin thil chu lo sha in an chwai tunu hne na tlanin amale Mackenzie chu amuna chuan lomzel turin angen ta a angen na zong chuan
Roseni thinlung a hne zolo nora chu ni tlem te huna pe a chumi hnuah chuan amale afanu chuan chu hmun chu an chhuah san ngei turani Rosen chuan a tir te a he hmuna a hmu chhuah dan le Amazon pola din chhuah dan te chu angai toilet ta ani ma sabera changin ama chia chu a hwai tu alan char bok chumi hnu tang chuan engma ala in thlak danglam lo Rosen chuan adan siam te a hmang zela aven himna ba ka chuan hlom le thi na chia ti chu helai hmuna cheng te ril ruwa atu nget tlatani nitin Hmeichhe ho te chu mi pathil ti thei swal ber te ngai twa le tirin Rosen chau chu an himna chhunani ti ngai dan an put nge nan in khom na abwa sai china Sam ero heng in khom na hian tel phal sakani velo dilgama mi khwal in de chu luain ama mi mal pwalo khom na din tumin chuak turin in bwa sai ta a masi hero chu Rosen thunhwaya akun tan der to mai chua du empty po achiang to lawani Rosen chuan hero le Sam te riluna taka anin nya lai lo hua chu hunrem chang chu in hero chu a hne hle a mi palem lem puin hetiang hian a beturani lo ti a shilta a atopa chuan thian ho chu anin chenta chumi zana chuan Rosen chuan Sam chu no chhuakin eitur tlem te chhuah puya phalsaka atuk Zingah Rosen chuan Sam kaltir tu chu ama ni ti hero ashil du mia lo chuti hnekin nula chu thlamwan turin a thei to pachua mi pathil zong mang thanan alum na hun thlengina bwat sei sak hianani chu hun mi zong hlim taka inti hlim na thom beng cheng tak nen atop ta ni nora ti lo mi zong chuan nuaman ti hle nora chu Paul Zingah chuan atel thei ve ngai lo Avangin phubalak nan mi zong muthil line shopping mall a hal ta mak mai Amazon ho chu andam chhuak thei shama mase an eide in tur che khom sa ti ero akang chevek thung nora chuan alung oina chu lungai mel puwa thupin chable lungai khom te Zingah ein rol ve ni athil ti alung oi hle in nora chu zan lama tlan chhuak turin in bot seya a eitur da chatte en fia turin ram hnuai lam apan ngal ma se lui kama mithirwang hlira khat police car awamhota zo kani Rosen chu ain soi angmi ani loti achiang ta nora chuan chu thu chu ama thatna turatan man atum ta a an pahni chawa an omlai chu in nora chuan athil mu chwa chu Rosen hne na asoi puya Hmeichhe na anei le theinan ngoi renga atiam ta ni amale afanu chuan eitur chaber inven himna le omna mun him an nei ngei turani ti chu ania masen ra chuan ngoi bo pui mai aya thil tam atiam thung anei tur che khom te akan ral nu po a Rosenin Paul chunga thuneina ala chanzel theina le mi tenan kalsan lo nan tan puye tiam bok Rosen chuan rai rot na te chu apoma azui tu te chu ko khomin thu soi manga mi te thinlung hne sak theina le oring takaneya har satna zong ne in khovel athunun don thu atiam tani chuti line sara chu arondam tha chhawzela ataksa in soizoi na te po achunzom le tan tabok mase mu swale mu theilom huang chi te chuan alati boy ring thung chuti chung chuan yerik chu uluk takina veng ringa yerike rain adin mun thein hin le in khwa cheng te chu aring le ma to zo kani khwami pakhatin motor chhia atanga bungrwa an mu chungchang ring hlel taka aron zo chuan sarai rin hlelna alian zwal he a chu Hmeichhe chuan Engnge ani ti soidu lo ma se hemi chungchang shil tu ani ti yurikan asha chwa adu lo ti ero alang chiang reng mai Roseni thopek angin hero chuan khom na hundang a mu chhuaka Meicherwal khatin mi paboral ta te shat rengna tur munatan an lo siam ni in Hmeichhe dikna chanvo hum hal tu anga in chalin Rosen chuan chu munatanga eitur le bungrwa te ru chuak turin operation lian taka bwat saita a Amazon ho chuan shat rengna khwa a chengte chunga chuan thilrap thlak tak an thlen ta ni masen ra chuan thil diklawa omti ashathiam thuaya eile in lak ngot ain chung minun rong ho te chuan thinrim takin engki man ti chatavek mai nora chuan a thil mu wangin alom lo hle a Rosin abengal ma se shwai tu nu rirukim lo to tak chuan chu kong dikani ti soin atang khong tatlat tani
anat na changadam felto Regina Oliver chuan Jennifer Brown paithla ka tumru hle a chui shwai te ne na minisom thum chunga sarkar laka hel tura in pe turin thu ape ngala chanpui tu dang zongin Regina chuan Kimberly apana mase anu aboral nuwa Kimberly chuan aphurna chu hlavin sarkar laka helna a enroll adu to lawni chuti rol cha chuan sarkar building hnuaya beti pol te chuan puak thei thil an lo kam romek thung Jennifer Brown chu command center a ko ania chuta chuan yori ka chung changa thuruk thupa an puni anhwaya thoknau te pai mek chan himnan Jennifer chuan afapa aladamani ti apom tange nge a mishing te chimang mei tur chan him thei be sein mithiam hne na tir ani thu po asei chuak boka amuna thlengem ti tu man shelo ma se amani lo ka Jennifer toy om tu te nge po in tu na chuan Regina an tan ta zo kani do sei tu chu adin hmuna tanga bang tur le president dik tak hne na thunei na hlan turin an phut ji ngal bok mase an sei hauna chu achol ta thut puak ring takin building a soi nging dot mai mi hlom rual anron lut ti alang chiang ngal hle beti hova hel ho te chuan building chu anron lu khungta lein hnuai kong te zo in sarkar million tenen anin beya president ven him na thok sipai te chuan anral thuam te da in tlom zo ka chan an ngai te tlat mai betin a hmai tuam chung po in Jennifer chuan alo she theya mase nula chuan ngoi ring tur le puangzar lo turin ashil chama la omin aron nang ching chia chu Regina in president ni adu na chu abo ngal vek chu wangchan Jennifer Brown chu mo phur tu ani angaya helho chu bia in until phut te ati hlotlin angai ta ni helho te chuan an mi man te chu control center tangin an chwai chwaka feral khwa cheng te mit mu'a anom lo nan ti in him taka building chwa san an tumani chu vele Regina chuan ama chu president dik takani baka mi zong zong in athon oi turani ti aron sei chhuak vele a thinrim takin mi zong zong chu phatsan tua puin achian tengi po puanzar atuma chungzinga chuan Kimberly po atel atop khok tak meu ani to wangin Jennifer Brown ni fapa aladam ti apuang tarup mai ni helho zinga pakhat chuan chu mi chebeng cheng tak chaldara silai na kapa atop ngal mak mase thil poyero athleng vek to thung athuruk te chu sei chwa ani to a apoi mo ber helho te ro manna ati boy ta fekani chuti line omkhom na muna yurikan hunrei tak alo man to awang chuan boina chuak tana Hmeichhe ho chu Mipa ngain antui hal to ani ber Mipa nungdam Awmchhun chu hun man pui be seina an ve tanta yurika ngai thatlai le alisanin tol chungmi ti akom lai melin hunrem changa zonghal sara churam hnuai lama aru ka kalin anom na shil tu chu ti chhia ta tum ta a helho te chuan an mi man te chu a hun taka an shwai chhuak man lo pol dang mel ma te chuan boruak lu na tangin tear gas mangin aron beya kotkaya po silaya puak ri thwai bok mi pui chu hlau le thlabar takin an tlan dara ahun taka tlan chhuak man lo te ro chhuata an thilet phung mai ni beti chuan arukin Jennifer kutkol aphel saka shwai bo watum ngal president chuan anhwaya thok naw pailai chu achan him man lawa mase Christine ero mani chavina oma Kimberly chuan atan pui hlo mai leinwaya parking lot kal tlangin meichhia te chu an tlan chhuak thei shama Mipa te sha reng na khwa chuan mimal bungwa te zinga Rosini chuan mi panung dama lom zong zong ming in zia na le khabu amu chhuak lo mai tuna chuan shwai tu nu chuan thil tum thar anei ta khovel chan himnan chung mi paladam te zon chua tha ve ka tum ta ni Amazon ho chuan an long muto tuna khochen oma ommek tlangwal chu zon masak bera an thlanga nora chuan Rosin ne na thalak muin chu tu dang ni lovin Yorick Brown nge Melo ni beti chuan Jennifer ne na asil fen pe in anin chanchan main Jennifer chuan nula ne na Regina thu soi te kha adik thu le Yorick aladam thu shilta Rosin le nora te chu mi paladam biru na khwania an rin zong turin an chhuak ta ani mase hlo om nai ti sha in sara chuan a chian te chu rang taka chhuak turina tura man mo taka an chhuat thu tanga yo wangin Yorick alom lo hle mase sara nyale ro ain pe bik lo tina hun taka an tlan chhuwa man arin om chuang lo bok Rosin chuan chu mun chu azong muta a dar kartlem te hnu a be pui thak turin a hote ain bwa sai tir me kani
in mu khom na an nei line kholaya wak vai pani rojini tikema anon tlan lut hlola anni hne na chang hian hero chon president thi thu ashata president din munchu anu na chel lai ani lo ti ashat lo wangin hero chon anu thi anga angai ni atak taka ero chon Jennifer chu aladam reng thung afanu boral na asun zo nuwa betinen tlan bo turin anin bo saita a ama zon na antanta ka wangin president chu khopui chunga a omreng thei to lawani chumi zan chuan sam chu Jennifer ina arukina luta chu nu chuan afanu chian chu lo shanghal main an pani in tlan chu antuma mase in chu hwal be vek ani to si Christine le Kimberly te chuan ran in ruak pakhata biruk na toran mu a Zingah taka thovin Kimberly chuan a chianu hne na an zawaya achan him theidan tura shat thu ashilhlom mishing chitha chunzom zel turin yurik an mamo ani atia yurik po in chu chu apom mel hle chumi zana chuan twal chung Hmeichhe hunrei tak atanga lomit mei to tu pakhat nen an muduna an hlim chuan avor to pathleng zui bok rojeni hova Amazon rual thin rim ten kholai anon thlen chuan Mipa chu an hne na hlan turin anon phu tatlat mai silai ri wangchon sarai chu har soka yurika bial nu thar chu ina tanga chhuak turin thu apengal sara ero hnung tol lovin an beina alodang chatve thung don ani tamlama an hne don lo ti sha in sara chu pon lama aban phar chhuakin lo mel om takinain lana twal chung mi Hmeichhe taksa puwa piang Mipa chu ron shwai chhuakin ama chu mi panungdam Awmchhun angin asoitani kotlai zau bera chuan in beina na sataka chhuakta silai puak ri chuan sarai telaka mi te mit alak pe na wangin chu hunrem chang chu mangtang kain amel material thwa ma chu saka atlan chhuak thei ta hlo mai no pangte Mackenzie po in an pol zinga tilve tlat ani ti rojin hne na fin fia tumin beiseina chuan aron tilve a chuti line hero chuan tlan chhuak ho de chu sokor chunga chuangin an lo phak mek yorik ron hoilet ma chia tia silai kap zuya amika fu chu a unau pa ani ti ashat vele hero chu a chelei theilowa mase yorik bial nu eroin ani leichina ashat velo wangin hero chu a kap tani liam tur chungin hero chuan a unau pa hne na annu a boral thole Amazon hoten tha an tum thu ashil thei shama yorik chu tlan bo tura turman mo in huna nei theina na atanwal pui sipai pakha chu akaplum ta top mai ni khopui chunga silai alari dup dupa mase be seilo takin nora chuan aban pharin in be na satna aluta an tlom thu apwangta hei wanghian rojin chu athin rim ema mase tu man pui an ti to lo hero chuan nora hne na yorik aladam thu shila hei hian Hmeichhe ho te chu chakna thar pe in an kema an kirle nuwa nora chuan rojin chu adin hmuna tanga pai thaka Hmeichhe dang hne na thudik mu tir atum ta ni mase tongkam chawina tok zolo rojin chuan nora chu ai hnial pui chunzom zela atopa nora chuan a oma silain akap ta mya mai Amazon ho chuan makti in anral thuamte an lek chuak ngal fura mase nora chuan thamwan na thute alo se chuak zung zung ngal hero chuan nora toy om turin ma arun sona heta tang hian an pol chuan shwai thu thar an nei ta nge ni sara chu kilometer enge mozat kia akal nuwa yorik azong mutange nge a yorik chu abeidong hle ami mangai zong achan vek angin ai ngaya dam chan nein ein cheto lo yorik thosoi angai thang nuwa sara chuan arin aya na sa in atorna asya thiam pui tho shila anu pan line anu le pa alo chan ve to wangani sara chuan yorik hne na aduni chuan akal san theiti ashil ngal Jennifer thupek azom china tuna Jennifer chu boral to anga ngai ani wangin anin rem siam na atop to ti ashil telbok masi yorik chuan chu alo hnial thung sara chu a trainer ni turi na soma chuti chuan midang teta na noksak ani na atop don baka mani inven him azir thiam thei don ani chuti line Jennifer Betle Sam te chu camera manga ven uluk pindan ruka antang meka anla shelo mei thei mase sarai pului secret service mi ngein aman aloni
thilom dan shil shetu hne na tanga shia tir na zuin sara chuan a thian te chu motor petrol thun kha sa na a ashwaya petrol ba ka motor chunga chuan thil zir chian na atana mamo engkim le kalna tur kong chin chiana map alo omboka chu chuan khoi hmuna nge ashwai thei don ti chu zo na lian takani zui ta ni